kan mu mek pa hi James ania sumdong lo tling tak mai ni in millionaire me hosa ani kumsom li pakwa lai ni to ma se nupui ala nei lova valai ala khamlo ani ber mai ama tokin aler em maya nulala no pang zok le ti toinal zigzag ten amit ala la lereng mai nula sang akop no chun reng mai ni khat po a thopui tele a thian ngal te nen chuan an thu hova an thian pa James a ler zia hlir mai chun sei vela fiam chu tho nan tak an mang vela ni a thian pa ami mal doctor ni bok dario nen chuan chhun chon fak duna ani hian du sak takin James hi thuron apetani hetenga reilo te tan chawa kopui ne reng mai hi a hrisel na tan a thap ber lo dan le kopui pakhat chau neya chung kotin a hun to viau ne a hriat thu te chu a soya akum ano panglu tuk to lo bok nen a om viau ne engtin ma a chan ma chuan James chuan phone call adong ta anu chung chang thu lo ni dario hian anu nen chuan anin rem le to ni na lo ngai maya ma se James chu anu aborol thu anon shil zo alo ni rang tak mai in thlan mual lam chu avapan tangala man mo viau e ti lo chuan mit thi nei tu chung ko dang te kong zo lai chu awa zo pui sol peka thui fe an rola akal nu chuan a hre chuaka anu an vuina lama chuan avakal thale ta ni a unau pa in annu thana thu alo sei meka James chu sei ve tura an som lai chuan alo nel fi thlat thak thung a unau pa chuan anu room cha bi chu James nena chuan alana anu room a chuan avaluta an chung ko thalak luite chu awa hai chok vela tlem zong chuan a emotional ve ni anuina aro em thin a radio hlui chu an playa thu chung chuan alam pui ta vela chuti a in thin velai tak chuan nula duom zet mai hi arun langa aming Alessia ani chu nula tong du lam hi alo ni a nursing home a tho thu le kal theilo awanga rual ban lote a en kol fo thin thu te a soya James po hi pui angai ani chuan a pui thereng thu te chu aron sei ta bor ani helaya inron lo thari alo ni a James a wheelchair a alo thu a mu khan kal theilo ani amo alo ti a paler tangang James chuan rem chang ala in identical theilo der chho vel tran ta lem achang chho tran don ta ni an office a chuan board meeting an lo na ya an phekok siam shal atlavak lo de nge ni James chu a ang ti ti a member pakhat Julia chuan angai dan aron soi chuak ve a phekok an siam te chu mitin mil thei che sang ni se atia entir na pek pakhat chu rolban lo ho wheelchair thu te pol bi ka bun tur phekok an siam te chu aron rot ta ni James chuan engtin nge alo ngai kan customer te chu thalai thaza le viak tha te an ni an dam chunga phekok pakhat chau mamo chera thureng te an ni lo ti ba chuan Julia chu anot chuak tamak maya anu a chuan thomna hlui chu a phora alim channa a chhun zom le don ta ni anu la chhar thar rim tur chuan anu in lo hlui omna lam chu apan le tawang wanga Alessa chu awatong le tangeya thingpui in puya asom zui ta ni an ti chona tanga langta chu nula Alessa hian in le chin na ketle serious tak neya pasal nei wat lam ai chuan hetengala len hi athlang ri jok ani mele ngai zong tan chuan pahau salam le mifrisel tha adu thu te po chu Jamesian azir chok chho ta ni ain lakal thailo der takher chu apoi thui chhodon ta ang le chance pakhat ero ala nei a ho sak ramang talin ala chai thu thei angem Alessia chuan akal san trepa akal ma chuan James chuan coding in phekok company lian tak nei tu anei thu le dorpo za somni chuang mun sang anei thu te chu a shrila in lian thatok tak anei thu te po chu a soi zuk bok thok takang mo Alessia chuan phu tak ma in James chu cholni lo om tura thingtlang lama an ina chhun cho fak pui tur chuan asom ta ni anin det chodon ani theingem cholni a chuan address pek lam pan chuan James chu avakal tangeya wheelchair ero aman angai in atang hladeu taka chuan akar chu apaka ai nor pheita bewa adot sei chu a ha pui chho tran da viau mai ha ne pa ai nor nuwa chuan atopa in chu awatheng ta Alessia chungkwa te chuan an lo lom vela Alessia nu lai pa anu tra le api te an lo ani anin komul mo lai chuan kar hi alo tlana nula mel thatak bok hi alo ni a
James Amit chu ala le ngal ta le mai ni nula ming hi sara ania chutia alo en reng lai chuan sara chu nula kal theilo wheelchair mamo hi alo ni reng maya James chu a down ta nok mai chelo ti hlema se nula ke kal theilo em chu adu big truck lo thilom zia alo lang fiata Alicia Khan James asom chan chu ama nena indet pueta nilovin a unaw nu nen in mel tir adu wang zo kaloni sara la James te chu anin kom fal ta ngeya sara chuan sports khelmi ni dante vailin atum thin dan te chu asoya alonga thatu James sabeng le lama chuan aluta le lama achok le ngal zel ani hi aphurte chiam lo ani nidanga chuan na thian te honen chuan an thu khom le a thil ton chanchin te kha a hril ta hloma anni chuan sara chu aziem ti in an zota James hian a mel chu a tha ti thule rual ban lo ani awang ero chuan kopuya tan chuan adu chialo thu chuan a chang ta hlomani Alicia chu a thenom loka om James pi in lo khana kala James a una pa zokha alo oma Alicia hian a una pa James a har sam na tole akal thelo na zong te poi adi thu te chu a soi loma a una pa la chuan James a lem chan nun kha pakhat ma a hriat puilo ani heti chung hian thodik tak chu a soi du bik chuang lova alo evel ta mai ni anu chuan an nu thlana an unaw chu anin muwa heta hian a unaw pa hi azil hauta ni alem chan ban san tur chuan a hrila James ala chuan alo ngai poimo saklo khop maya ichip aruak ani mai chu ti pa in akal san zui ta ni tu khat chu James officer chuan saraka aron kal thut maya wheelchair akol haulo awang khan a buai man le a dokana a thut tharingot mai ni alain thup thei ri zele James hian engineer in det puya asoma ma se sara hian engineer rolban loten tennis an khel don thu a hrila asom ta zokani engineer lo ni chuan sara te tennis khel chu awa thlir pui tange ya mu no mati phian an khel zo chuan sara chuan a thian te mu puya James chu asom ta dokan khat kila an thu thau nuwa chuan James a be sei ang ani talo zona hlir a chan sen lo zona adong zuya dot veka a chan ngai tam tak om box sinen chumi zan phei chuan mangchia anei pha nge ani kar thara chuan sara ten music concert an nei thlirin avakal ve James hian electric wheelchair thar anei ta boka atol per thei to ni sara nen chuan zuno domin anin de ta a electric wheelchair ero alola thunun thiam vak lo dewani atum lo na lama atol puita chiama ando kan te chu asut thlulo chau mai sara chuan a unaw nu Alicia hena chuan atlangwal ton thar nuwa alom na te chu a puang vel ta James a chunga hian alom ani ani hian ati tak hlela in James ro hi chuan nula dang alo phur ko le mek thunga nula shik anu a chuan an ina indet puya som ta dokan an kil nu chuan sara hian engwa kal theilo ta nge ni azot ta thuta James chuan sakora tang atlang awang ani thu in a chang ani James dozara ani chhori ta zel zong ani sara hian a chan chin a sei ve thunga car accident awanga kal theilo zuita ani dan te chu asoya vandoi tlak le ma se anun na ema chan lova alom om tho ati thu te chu asoi ni James an mut ti ziom nan ti in athil plan chu ati thanta an cho ina pindana chuan tuiron lutin dokan chap chuan arun chimpil ta an lang dun ta vela ezan hian lim tak main hun an mang duna ko shanin athunun ngai hial khopin an kho sa chho dun ta ni James la chu tlangwal lak ni chak reng ani boka sara muthil lai chuan alo selfie pui ta vela atuka chuan rinlok ange in a selfie na chu a thiante a mu tir zui ta reng ani James lal in la nula thei ema hun a local chhozel nuwa ero chuan thil alo danglom chhowa James hian a khosak dan hi nuam ati tak chho viau lo aruak deuh tlat assistant pakhat kavin amalama nula pakhat alo ban tak kha ko kile tur chuan atita rolman lo te pola pheikok siam aril ruk ta ni atuga chuan zing atlana achol pa chuan sara chu be in mu puya asom ta in pona nei adu thu te chu a hril ta ni anin biak ang chuan James chuan sara chu awatlo tange ya ani chuan violin alo practice mek alo ni ari moi tum zong te chuan
in thiam lo na ru pusa James chu a hne ta viawa ading uaya James dozara ani dan te chu puan fai kel atum ta ni lelam aron hoima che chuan a thule ta uka aril ru thlak ma te anu ajon sara chuan enge in pon na tur anei chu azot ta James ro chuan asol na zong le adot soi zong te chu puan a hrele si ani angam le tangang lo thudang a soi pui ta daya sara chuan in puan na anei ta thunga to sola to ma a bial pa khan apa ngai lai kha chuan adu viau thin thu soin a accident nuai ro a then tak mak thu a soya atak sahliam na ai chuan kha abial pa in a hoisan naka na ati jok thu sara hian a soini James chunga chuan pressure asang ta tul mai a in soi kholo chho laklo ta sia atang laklo ta aniber sara chuan James a thian tenen cho e ho achak thu a soita aduang chuan James chuan a thian pahnih hi soma ankal konga chuan tunma a om ngai lo ang dowin mangai na tak taka atluta nia ain hriat thu te chu a soita vela a thian te chuan chuti ania nu puya tan in nei du tak ani phei chuan ithil ti dan hi in pon vek angai ani chu an lo ti saka in pon a tum voi ni na chu dokan an kil lai chuan a thian pa chuan in puang tur chuan ati ta seka James chuan ati theilo I theilo ni chuan kan soi vek mai nge ati lai tak chuan James chuan sup chuan athomno a lei hu luita thudik pon chuan zong ala laute toilet lama anvai no lut le taria a thian pa dario chuan in puang turin an ti zui le a anu po chuan thudik chu a puang chuak zui ngam le talo ni James a unaw pa thung ero kha chuan sarai unaw nu alesia kha pangpar kengin alo rim vel meka ani pekhian a unaw pa soingam lo chu a sei chuak ta vekani alesia hena hian a unaw pa James a akal theilo dir dan zong te chu a hril tapmia alesia chu asangei mai atuka chuan alesia chuan James chu awa muwa a beng ta siani ni chungin idot sei zongi sara I hril vek tur ani tin khau takin thu a pezuya tlaka chup James hian party na apa awa muwa ani po hin nulami tak ler tak mai hi alo ni boka pasiar apa hian a khosak chho dana khan a in chhir thu tero a sei loma afapa James adin mun zong a han hriat chuan tudik tak hril vek mai tur chuan thuron a peta amaro chu James hian sara hi adu tak thule a in puang ani chuan thinrimin a then mak mai a hlau thung si ani an ti lai tak chuan thupuan an run nei ta athlik kausan mun pakhata hian damna mak tak an chan thu te chu an puanga taksa damna du te chuan pan mai tur an ron ti ne an pa fa loma atla a chunguna chuan kalanga James hian damna achang ber vel don ta ne churo mana chu kalpui an tumru le chuti lai chuan sara te unaw chu an lo ti meka alesa chuan James hi itan mi thatak ani don lovin ka hria an ti chhota vela ado seidan tero a hril mai lo chuti lai tak chuan James an aron khola makta ka dam theina hmuna kaltun puya chuan alo som ta chi ani alesa chuan thudik chu puang ta a James mi pa ngai kal theireng ani thu te chu a soita a bei sei lo dewin sara chuan thilom zia atir atang khan a hriat vek thu chu a soita mau thunga wheelchair a thut a zeilo dan zong atang te khan rin hlel na alo nei dei to alo ni nimasela chu ti chung chuan ama ngai lua ngai pe mo tu anei chhota kha nuam ati thung si a James do zara thil kalpui chhodan te chu a hrelo der chhota vel alo ni thil makhlen namuna chuan an wathleng ta a Father Walter hian mi de chu alo lom taloma Father chuan James a han mu chuan begin chunga fala mu adu thu a hrilta Father Walter chuan tlang tak main James an hena chuan akal theireng ti a hrian vek thu a soita mi te muwa son kal hau suang che mi te ril ruwa be sena diklo ril ru isiam sak palange ti in a hril ta khau boka arwa manna a lo cham chole ta phulo fashion chuan a in nor chole ta naka anu jan sara chuan kongkan atuma chuti lai tak chuan lo om deuh main motor hi chak fashion hian aron tlana Jameson alo mu chuan alem channa zong tho chhuwa sanin sara chu awanuk son ta ni sara chuan engdang soilo chuan thilmak tak ichunga athleng tak ani hi avolo mo mem atia ani po
lem chang bok lem chang ve anin dor chhota ani ber mai James chu arilu lo dang lam chhota le mai manang kha ani talo mai na le puya atlaluta adot sei awang ron chuan in thiang lo nai na khat thung si anu thana chuan vakalin awei khat nan anu chu amangai thu de chu awa sei to velani adam lai zonga ngai sak thadu haulo kha ani sia office lama chuan aban tak nula julia po kha akau kir le a arua mana nei te chu ti lo thin dan te an ngai to chhuta ni James le sera te chu rei tak chung anin beto lova a phone a pick up du ngai lo ani James si alung a lenga sara te omna kholama chuan awatlan tawang wanga api kha lo omin anera chuan sara amodu thu te chu awa soita anero chuan katunu sara te ang chu ibum mai lowang nola fing tak anesia nangni ang mi patena inzon le in kho sakpui tum dan zong te a hrethiam vekani ati lai chuan James kap chu atiang chuan akok tawa mai ni James ro chuan ain chhir thu tele sara hi adu tak ziale nupui tan hial po adu thu te chu a sei ve ta loma chutin na chu ti in api chuan sara chanchin chu a hrilta a un pakata jin thu le ba sa chuan thu te chu a soya man mo taka atlan chuan a phak man arin thu te chu a hrilta ne a chu ama chuan pi I chuan warning khau tak a bethunga katunu hi ihliam non le ani ngat chuan piang sual taka kasiam hrelovang che ti in aden chaudon viau mai Peter mani se akung fusu da thatkha a phor hre don haulo mai chak tak mai na tlan tawang wanga bas chu awa phatange ya achunga alu chuan sara chu alo nge ya aniro alo in la hle ani a betrong zo meulo tu ma khongai ka ngai lo ve hi lo ti deuh muka a beidong chuan a chuk santa ni kar tamlo te aliam nu chuan James chu adan panga yangin zing exer ala chaklu tuk hian atlan waka a chaw le sia chota thing mewin a thota hloi ni chutia chaw na blai chuan beiselo de watong ta angai zong sara kha alo lang thut maya e khaya heti zuka hun liam to nu zong te theih ngilin bulran thale zai rel dun an thlang ta a sara chuan a wheelchair chuan James chu a phurta ani asin top bera chuan James akum somga thlin lomna party an neina kan hmuwa an hlimhlom le James a una pa po khan Alicia kha alo chhai thlorang mai alo ne lim taka in ko in James le sara te chu an lam du na a top zuita ani